Aw hei vawiin chu vawiin thawh tan ni nia kan feh leh dawn a umm kan feh leh dawn a chuvang chuan kan han kal leh mek a nih hi a tir atangin ka lo la lo a ka lo theihnghilh titih deuh a umm tlai hi pu chawi a te lo a nia hei pu chawi te lo pawh a thlawh theih tan tawh. Lo hrang hrang vawiin chu a theih theih ka rawn ti lang leng a mahse chutianga a vai vai chuan ka thei bik lo a ka hman vek bik lo saw saw sawng leh lampang te saw mi lo a nia khu khu ti lai khu tui chang a nia tui chang khu kan ti lang deuh lawk ang e aw aw kung khu nia khu vawiin chu tui lo lian leh vek tawh a hei vawiin a zin tum te pawh hi an ah an kal thei ngut ang emaw tih vel a ni helai mi hi ruatpui Nula Ruatpui, Pi Ruatpui lo a nia, Pi Ruatpui thlam he sawhching te pawh hi hei an tha ve tawh phian a ni chu. Chuan khu thlam hrang hrang te khu a lang a, helai mi hi Pi Nu i thlam, Pi Nu, Pi Nu i thlam a nia chuan a dawt khu Pu Kap Zau a te nia dawt khu lai mi khu thlam tawi ah thlam thlam chung zawl deuh khu Pu Van Hmun Mawi te thlam a nia, khu a zawl tha khawp mai a an thlam chung khu. Khi khi ta khi khi a lang thei mang lo a nih dawn khi khi ho te khian lawm an ruai dawn a hei hi khu khu ti lai a aw khu ti lai bung khu aw khu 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 ti lai bung khu ruatpui nia pi ruatpui nula ruatpui ni bawk a chuan heng hi buh nia. Hei a buh te hi hei an hmel phu loh hian a tha a reuh a a piah leh hi pu chawia te buh a ni bawk a buh leh sawh thing an ling bawk a chuan lai hi nula than tei te lo aw nula than tei te lo a ni hei a sawhthing te sawhthing ah an an la thlo hman bik lo a an ni pawh mahni ah a pi boral avangin an la thlo hman bik lo a mahse an thlo hman tep ang hei rin ai takin a har vak lo a an ni chu lehlamah chuan khu tilai thlam lo lang khu khu pu zochama thlam a nia aw khu khu zochama thlam a nia a thlang leh ah khuan umm madina te pa tha te ho an awm a. Khu tlai mi khu umm leilet khu pu chhang hnuna te leilet a nia chuan a dawt ah a dawta lo lang khu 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 nangmah ni lo mi. A hnim tak khu chu hnim lang tak khu chu pu zual a. Aw hnim hnim vel lang khu chu pu zual sawh thing hmun a nia a lang a lang fiah vak lo a ni hla lutuk a chuan umm a ngaw rawh khung khu chu ni danga ka feh hunah ka feh leh hunah ka rawn ti lang dawn nia zawk a chuan helai mi khu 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 Rinpuia Lalrinpuia khawlai lungkhua khawlai lungkhua ti deuh tlat teng chu mite thlam chu ni bawk a hei a sawh thing te pawh rin ai takin a ni pawh a a zia awm phian e. Tichuan an start chiah ni maw tunah hian hei Rinpuia te lo hnuai kumin chu. Kum danga lei min ngai lo pawh hei a tawlh ruah tui tam bawk a tawlh nasa hlawm khawp a hei kawng pawh la hek pu pu zuala lei let kawng pawh hi chhe nual mai kumin chu ruah tui malsawm ruah tui kan dawng nasa mah mah a ni e i lang fiah mai. Tlai tlai hi Mizo nun thar i lo a nia hei pawh hi heti thlawh ngai ve dawn tan ama enkawl tawh lekah chuanin a nei zau ve phian a sawtah sawn khumi. Thingkhawi lu kung vel khu a ri a nia. Ani hi kumin chu che hma khawp a hnuhpui a thlawh zawhna a rei leh deuh tawh avangin hei hnuh hram hnuh hram thlawh leh hun tawh a hei a hnim chu ala lian lutuk lo na bawh zui vat vat chu ngai dawn a ni hei hi hei chawhmeh hmun hi tlai seisu hmun vel hi pu thanga lo Pu Thangpuia hau hnar lo hei heng lai te hi thlawh tur a ni hei a hnim thlawh hun ve tan viau tawh a ni. Buh pawn lo dawn tan viau kang fim huat te in awm ve deuh mawni kumin hi kang fim ve deuh a hei. Tawlai thlam khu upa nem a thlam a nia an ni pawhin lo hi a sei khawp a a dung hi thui khawp a khutah khu fen kal ah dar kua leh tlem nia thawh tan tuk hi chu chhuah hma hi har tlang a. Heng lai bawr vel hi nakinah chuan pangpar an phun a la vul chuk dawnin ka hria mawi khawp ang. Panem a thlam hi bel chiang lawk teng rei lo te chu an sadak khawp a thlam sak hi. A a awrh tup mai a thlak a sak na lai hi umm I rawn lut dawn em? Rawn lut pawh ka tum chuang a. An thlam hi rawn ti lang. An thlam hi an thlam hi en chian ang kawngka chuan lut lo mai ang hei. Tui an dawh tling liau mai. An thlam sak na lai tak hi kawn lai an sa a hei. An thlam chhung pawh fel fai thlap mai. Tap te helaia haw lama han chawlh tawh hi chuanin kal leh mai hi harsa thin a khu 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 nikum chul vel saw saw lampang a fai piah ho khi nikum chul vel a ni khung lai mi khu sawhthing bag nge mawni la ni le phurh loh pawh la tam kumin chu sawhthing a inhralh seng meuh lo ni e. Saw laia thlam piah ber saw pu Nunsiama thlam a nia hei helai mi hi Pu Maro a thlam a ni helai lang thei lo ruamah chiah hian TP a thlam awm bawk a khi eee Pu Thanga lo pawh khi thlawh ve chu hun viau tawh mai lo pahnih nei nge mawni leh a. He lampang hi la rawn buaipui hman meuh lo va hei ram ek in a hmu ngai lo leh a hei tlai dawn fawh chu hei a par tan dawn tawh hi zam nasa em em khawp a hei hmarcha tiak. Te hei ahh hmuh va har ve khawi lai nge camera e hei tlai hi ni hi ka lak tum tak ka tih ṭhelh char char lo hmarcha tiak an he hei an lo hi a zau ve bawk a tumin chu hei hmarcha nei tiak tha ropui si a Pune te hi an hmarcha an ngah leh viau dawn. Mahse hei an lo hi a hra kawng hi an ngah khawp a an an la te viau nang a hei a hmuh theih em aw phone atang hian a fiah lutuk lo mai thei khung ho khu heti hian a awm khat tawk hian an chawr chho far mai a ni hei pi zo nun thar hi lo pawh a lang uar mai tih hi chuan saw lai saw. Saw lai saw tu lo tak nge ka chiang lo a pu tha te chhung bawr vel loh hi chu ni saw chulai mi pawh saw thingkung kar deuh hlek ami saw an zoom hian a fiah lo mah mah thin tawh a e hnungah pawh an la rawn ri nak nak mai. Helai hi vah loh a niin ka hria tawh tlai tak hi chu mark pawh ni loin vah loh nge e vah an ma engmah chim lohna a nia tikhuan mahse khuti lai mi khu chu mark a la ni lo a ni khu tlai mi khu chu tia en mai a hring hmulh khu aw super thian kung a pachal hlir tawh niang khu chu. Pune mate buh hi mawi siau siau tawh khawp mai ah hei hi tlai hi tlai hring ngalh mai hi amah chharpuia chhangte lo a ni hei hnuhpui hnuhpui pawh ni aw hnuhpui kang al tawn a sawhthing khan lin hma deuh avang khan hlo cheh tur awm hma deuh a an lin zawh a nih vang khan hei channel nei tupa hi a thla la muang hle a ni a lo nei tupa hi. Hei e khu a a nalh ang reng a leh ling in aw a hengah hian thawmhnaw var pawh suk hlim zar ila khu a balh ka ring reng reng lo mai a bal tiu lo. Mahse khu sawhthing chu chawr tha khawp mai thlawh fai tawhna chin chu khu khu an thlawh fai tawhna chin nia vawiin a lawm a ruai dawn a hei a lawm a rawih chuan a thlo zo duak dawn a lo leh lo pahnih nei a saw lai chuan a lang thei lo ang saw mi thing karah khuan ka nei a khu ramte te khu an ruai ngan eng pawh ni se a hai rang dawn a ni tih khu a hriat reng mai ni. Aw khu an thlir vang vang mai. Rawh ka lo zoom leh thin a. Aw hei ka hlo ka hlo kan hlo hei tin a lip in kan lip a a lip a kan lip loh chuan a buai thlak dawn lutuk a chuvangin kan lip a ni hi hei kan thenawm nu ko zo te ho in an pawt tur tur mai umm umm phei zawngin aw te an tia aw aw hei aw an insui pawh aw a insui pawh e le le a insui pawh e le tunge chak zawk dawn hei chuan hian ruah hi tla sep sep a a nuam vak lo a khua hi dar thum leh hnih li vel a nia tunah hian aw hei an inhrui pawh leh tan dawn aw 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 hei hi nia ka hlo thlawh chu tumah hi feh tur pawn ka ka sawm peih lem lo a aw le khati zawng kha ni rih teh se.